TikTok miso YouTube channel clear to te in the Laiin chibail avek ule kumsan ni le somponga march thla zan khovot vintuk maya chuan Halifax khome pui tam jok te chu an khumlum nuam tak chunga chuan tui takin an muhil sek to a chuti Laiin dat pa ngai angin passenger Thlawhna pakhat chu an airport Halifax Stanfield International Airport a chuan tumtumin akong chu aron zo ve meka chu Thlawhna chuan mi zasum thum pariat lai chuangin chu zan khovot tak tlan sana mani in lum nge thlen hlan ngak thlel tak te an ni hlom ani reilote a chuan an Thlawhna chu pangai taka tum to tor ani Laiin beisei lo thilalo thleng thut mai le chu Thlawhna chu runway a tumtuma runway line apan mek lai chuan vandui thlak takin puar line a chu chat hlau mai chu chuan light eng zong ti themin ai mi thlon ang mai thimin engma hmu thei ani talo engthil nge thleng zel le pilot chuan himdam takin a Thlawhna chu a tum tir thengem tunjuma chuan Air Canada flight 624 chanchin hi ilo thlir ho donong uo March ni som hile pakua sang hile song panga kum ani a Toronto Pearson International Airport Canada chu lo langin Thlawhna tam tak ang bokin Thlawhna pakhat Airbus A320 po chu a thlo chu hun tur ngai chang chungin aloin buat sei ve meka he Thlawhna hian Toronto tanga darkar ni thlok Halifax chu apan don ani he Thlawhna hi kumsum hile pali do na upa ani to in Air Canada tan hian rinom takin alo thlok to china tunchuma po hian dan pa nga in passenger te phurin Halifax lam apan don ani tunchuma he Thlawhna khaltu tur te po hi pilot ton sheet nga tak te an ni a ang captain jok phi chu boruwa ka darkar sing khat le sang ni don Thlawhna lo khal to ni in kumkuala Air Canada Thlawhna tan hian alo thok to a tunhmain accident te naw tak ngel po aton riat alani lo an first officer po chuting boka pilot ton riat nei chatak chu ani ve bok wansanga Thlawhna darkar sing khat sa khat chuang local ve to in Air Canada tan hian kumso pangalai alo thok to ve bok ani tunchuma hian captain hian Thlawhna a khalanga first officer hian pilot monitoring na alo thok ve thung don ani tunchum hi an pahnia Thlawhna pakhat an enkola an thlodun voi khatna tur ani kan soitak angin March thla boruk chu Canada chun alum lo hle a thliatamin vurpo ala sur seng thin chuting chu tunchuma an Thlawhna tumna tur Halifax Airport boruk din hun po chu ani a thli chu darkar khata nut sompanga a chakin malamatang athorenga vur sura wangin khamu afialoin thilmu thui po ahar sang reng view mai temperature po -°C ni in boruk po avot ham hle ani heting ang boruk a hi chuan khoi airport a chumpo thil olsam ani ngai lova vurin runway alo ti nal chang anei thina pilot thim le ton thiat nga tak tan lo chuan thil zoom tak ani ngai lo ani pilot na zong tan phei chuan chumlo mai a him jok chang om fo thin Halifax Thlawhna tum hun po hi heting din huna ding mek hi ani ve a classic lai chun heting din hun hi Halifax chuan a to ji ani do ber mai tun huna ngei po hian ani thlivo tak athorenga vur atlareng bok an airport don uai tlon chuan engan chi phei veka chuti chung po chuan pilot naran tan chuan chulai hmuna Thlawhna tum tir chu a zoom mo lo ani Mase Air Canada flight 624 chuan crew member panga tele passenger zasam thum pathum an vain mi zasam thum pariat nen chuan chulai hmun ngei mai chu anon pan mek ani si Air Canada hian a local to thin dan passenger somli zela cabin crew pakhat anti chu tiniamin passenger somnga zela cabin crew pakhat angin duty rule an siam thara tunchuma po hian chuting chun an kala flight attendant pathum le pilot pahnih te chawin he Thlawhna hi an enkol ani heting ani ta ka wang hian flight attendant te chuan emergency exit engmozat an manage angaya chumi tur chuan flight attendant te dual exit training an nei ngei atulani tin training po hi an pethin bok chuti rolin he dan thar an siam atanga zoom hal mai an ni wangin flight attendant zinga dual exit training la nei man lova
na thok chun zum te po an om ve boka van doi thla takin tuntruma he Thlawhna a flight attendant te zinga hian dual exit training nei hi an lo om mi lo ani zandar som le minute nga ani a Air Canada flight 624 chuan ran uai chu chu sanin Toronto ko pui chunga chuan rang takin a in vor chho ngala Canada ram khochak lam chu panin Halifax a chuna tumdon ani thilthleng palom theiani wangin pilot chuan ruam mana siam sa ing eng har satna po lo thling thut se har satna omlawa an tum theinan Montreal le Moncton ko hnai lama thlo adu ani hun chu adu de una a film khurpot ero tilpoi mo masaber ani ti pilot hian a hailo ani ti chuan pilot chuan Halifax panin a Thlawhna chu har satna omlovin a khal zela Halifax Thlawhna tum huna an tum dan tur ruam han lokna hian cold temperature correction an timaya chuan te po chu an mani hian an chut lok sa vek ani ani taka chuan heng temperature hi Thlawhna hian ate na indicator om veka ma se severe kan ti mai boruk num lutuk te vodutuk ate hi chuan aircraft altimeter hian ani tur ai sang a kopal chang anei thina om ji chu kholin lei atanga an omna sanjong aron sei ai khan ataka chu nan Thlawhna khan lei alo na isok ve theya chu chu ran ui mu thei manglo khopa chumjing emo om changin a hlom zual hle thin hemi janang boruk vo lutaka hi chuan heting hi thilthleng thei ani awangin pilot te po hi alo in ralding ve ani fit chingtum le sang ku asanga thlogreng chung chuan pilot chuan an tumram chu apan zela chuti Laiin Halifax a ero classic thli vot tak mai chu alo tle fur rang mai thung chu chau chu an buaina ani lo runway lian thamjok anglo takin Halifax runway 05 a hian basic lightning chau a oma threshold atanga fit sang khat zanga vela sei ni in omnidirectional approach lighting system odal anti mai po panga chau a om ani light pakhat zel chu fit jathuma in hlat ani example no petaila United States anga chuan hengran uai ang hi tundin huna Thlawhna tumnan chuan an qualified don lawani qualified tur chuan fit jaku a seidang a ombil nge angai don ani amairo chu tundin huna chuan Halifax airport hian chu aya tha chu lighting emo odal system engma an nei lo ani tunang boruak ni bok runway approach light toy bok pilot tan chuan ti sul pal hlom tak ani lightning du sam lo vur su le chumjing bok chuan an light te chu ni dan tur angin ati eng lo boka pilot ten du thu samin runway an hu chiang thei lo ani khom dan chu ting reng ani chuan chu hmana chuan Thlawhna tan tuma him lo thei tlat airport chu an hnai view to runway a vurtling khom de chu norfai tan ani a chuti Laiin khom dan chuan thatlam apan thei chuang lo pilot te chun thuthluk na an siam angaya chuti chungchunga tumlui nge khom dan ngai chan phot jok thang an Thlawhna fuel an ena zanlai dar khat thleng chuan an Thlawhna fuel chuan ala dai dona chumi hnolama ero chuan tingin dang om to lovang khom dan han ngai chan phot mai zai an rel ta a ma se zon om theita chu khom dan chuan thatlam panin an du huna chuan an tum thei angem zanda som pakhat lai minute samthum pali ani a Air Canada flight 6422 airport chung van borok thim taka chuan khom dan ngai changin atum thei hun ngakin a thlokul to a zanda som pani aloni chuan air traffic control to wa duty te po in thlakin Air Canada pilot te chuan a ma in duty te hena airport a light eng thei zong chu ti eng turin ngen na an thona ma se an ngen ang thu hi ti hlotlin in omlo ani zanda som pani le minute kwa arita a ATC lam chuan khom dan anon rila 1/8 1/4 ting zelin da som pani le minute som pathunga chuan visibility chu melchan vela ya thui ani thu anon soya ma se vur ero ala su reng tho chutinga khom dan in thatlam apan tak zela chuan pilot te chuan tum thei mai anin bai seita a dar so pani le minute som paruk alo rik chuan ATC lam chuan ron be pop Laiin tum turin phalna anon peta a runway chunga mel som pakhat hla a anom huna an Thlawhna fit sangli a niama an thlo ti rang
vursu na sa chun boruak ati votin ati thim zual hle a Thlawhna chung te tan po on lam hu fiat thei ani lo ani ti chuan zangdar sang pahnih le minute som pathum alo rita a runway threshold atanga me som pahnih hla a anom lai chuan an Thlawhna chu fit sang thum le zali a niama alo thlok der to a kan soitak angin khuwa thimin pon lam hu chian thei ani lova tin boruak avu em awangin an khol chu rin hlei thei ani chi bok silo le chunga engtinga sanga ange an om chi chiang taka riat chu ahar sata hlei ani minute thum nu zangdar sang pahnih le minute som ni paruka chuan runway chunga hamel riat a hla a chi an om to a Thlawhna captain chun an Thlawhna landing gear chu atul huna ti thanghal mai thei turin first officer chu an riat tira vut tlana sa le boruak thim huk mai kara an landing light an ti en chuan runway light an hu theilo an hlau awangin landing light ero chu an lati eng ri lo ani runway threshold atanga melruk le achan ve a hla a chi anum ta an Thlawhna landing gear chu an ti thlatana an Thlawhna flaps chu siam remin chumai turin engkim an pei felta a engkim tha emo an ti Laiin thil fel chi alo chu alo om tatlat mai le an final approach hun tur engkim an ruam han le an set fel to nu chuan an chiat mi lovin an Thlawhna chu an rin ain alo tlan hiam chaka classic cover thitle boxi chuan an Thlawhna chu palama alo nor ve datin degree 3.5 velin an nor herde ulek bok ani thil serious view angin kan ngai lo ani mai thaya amai ro chu runway approach to lai ani awangin hote angalang po hi harsada thlen tu ani thaya wangin aviation a chuan degree tlem te emo speed ti sual zeu hi thilpoi tak ani thei ani autopilot a Thlawhna da thin ani awangin degree tlem po ani to rang aya alo hedeu po in autopilot hian amazon chu azo zel mai boxi awangin film khur view ngai thin ani he Thlawhna pilot te po hian an Thlawhna hi an rin ain atlan hiam chak ti le an Thlawhna hi a hairset ani ti hi an shalo ani nge yang pilot te hian runway approach turin engkim an set fel to awangin sual thaya an ngai to lo po ani ma anale an al chiu thi an en chiang to lo reng reng ani tin lo en chiang po ni sela khovo du tuka wangin temperature indicator a problem ong ve thin ti kan riat to kha he thil awang hian hemi chungchanga hian khruta hian thiam lo na an nei lo ni in an soya achan chu pon lam endon se khu a thimin thim vek bok si awangin engma amu thei bok si lo ani zandar som pahnih le minute som ni pakwale second som li pasari a chi chuan captain chun autopilot chu a disconnect ta a manual a tum tur chuan a in bua se tanta vur su le chumjing chuai kara runway lai tu thu sam lo taka lo eng ve ve lampan chuan Thlawhna chu a thlo tir zela radio altimeter chuan an Thlawhna in lei a hnai zong chu alo report zel bok chuta le first officer chuan captain hena chuan thlok sang turin a autur ma se atlai to engkim ani turang ani zo man vek an Thlawhna chuan airport power line chu a su chata engkim athim zo ta vek ani an mi ta Thlawhna runway po chu abo ngala engma mu thei ani talo ai mit thlon ang maya thim cha mup chau chu an mu thei ani tamai pilot chu na Thlawhna chu rang takin thlokan tir tomin beima se hun awm talo khuya nge an tlak po hriat ani mai lo an hriat chun chu an Thlawhna in ta uri bur chu ani mai dar som pahnih le minute som thum chi ani Thlawhna chuan leichar ato bura akang le a ato le a an Thlawhna lai zong zong a thia Thlawhna chunga chuan engtiang chu in nge crew te le passenger te chu anom po hriat thei ani lo Thlawhna a in so koi dan ang chuan Thlawhna chunga chuan anin bing bilet kual vel ani ber to ani chu tiangin cockpit chunga po captain le first officer te po an bang bik lova an seat belt chuan a chan to lova an Thlawhna thunun le turin an Thlawhna khol engma man tlak om to lo pia han control thei tur zia zang an bik to lo ani an Thlawhna chun an du hoi zong zongin a vir kual puya ama a adin hun chu nga ani to mai an thivek don nge wani thlak takin dam chu klema zong tal an amang le atopa chuan an Thlawhna chu ading ta
rang taka Thlawhna atanga passenger te thir chu chu crew te kut ani a mase eng ma aum lova mumal taka in thir chu chu thil theilo ani to passenger te mang angale thlapang to book si chuan an mani in tlan chuna kong an dapa crew te tan po pui thei ani to big lo mani boin an boi ta noi mai ani July khowot vin tu Hmun mavel po vurin a khuluk maya chuan passenger Thlawhna atanga chok te chuan chanpuyan ngai do ni ti sia in chan chok tu te rang takin anon thleng ngala mase chan chuna po rang taka kalpui hlei thei ani ta chuang lo ani mase makle vani thlak takin passenger te le crew member a tu ma nun na chan anom lo mai pi ha hliam na de ulek tur pakhat chi a oma somni pali in hliam te nau turin hliam tur mi alo mi zale so pathum lai anom tlat mai thil makle lom tak chu ani he accident hi Canada rama Transportation Safety Board chuan an chuya French Rematang Bureau of Inquiry and Analysis for Civil Aviation Safety BEA chui tu tele Airbus atanga technical advisor panhi te chu he Thlawhna che chuna chui chianna hian tel torin Canada a an kal ve boka he accident awang hian Air Canada chuan Airbus A320-200 standard operation procedure diklo an manchu an siam changhal bok ani report number me sang ni le som paseri khan ti chu ani a accident thlen tu a hian mechanical fault awmlo ti alanga mase accident thlen tu thil tam tak an tar lang thung ani investigator ta chuan airline in landing mode a thlan chung changa standard operating procedure flight path angle guidance chu Airbus automation na ain hatu tukti an huchuka chuchun altitude alok na salutuk ani standard operation procedure angin final approach fix nuwa flight path angle anhulama siam thatna tur engma siam turin crew te chuan aircraft sanjong le runway ne na inzom na an enfi angai lowa simin huwa chuan captain le first officer te chuan aircraft autopilot in steep vertical angle flight path an thlan chu an thelawa an chang lo boka he wang hiat minimum safe altitude nuaya an thlata ani chubaka visibility chelutuk chu Thlawhna thokten a chevel dik tak an hu chian theilo awanga he chiat na hi thling ani antibok ani ole clear tu te tuntum chu aviation lam technical tungkam mizo tunga handa rem thlap theilo om nual awangin shi thiam har de umei theya ino thiam sham don ania